tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chi bai le vek ule ton chum video chuan love story mu nom le lungkwai zet mai bread ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei leng umyang amasa in kan movie and tour hi atak tak be chana siamani Robin Cavendish at chuan an kho a hun ol aman lain nula mel chale nal tak mai hi amua amu masak bera tang chuan azona awai ngal em maya achian te chuan miril ruti na chelo mi ani awangin alaka film khur turin thuron an pe a mase Robin at chuan achian te thu soi po chu ngai poi mo lovin chu nu mit meilak tum reng chuan om china atopa phei chuan alen chwa pui ve theita ani hunte kal zelin anin mangai na po chual zela anin thla theita reng lova Diana inu chate phir pani blocks le David at chuan Robin at chu are thei em awangin nayan rem tilova mase Diana chuan re thei huamin Robin akianga damchum hun man chu athlang ta zokani kumsang khazakwa somnga pariat ani a Robin atenu papu Africa achanga Kenya rama hun ol mangin anzin kwala Robin at chu thingpui fezwar ani awangin chu hun chu remchanga la in thingpui fe shang te chu an lakhom theya Diana chuan apasal nen chutianga hunan mangthei chu nuamati em mai bokani ma se mitam tak chuan Diana te ang du thing thei khopa nula mel cha in Robin ate ang minwai nung lutuk athang chu makan ti chin hle zan khat chu Robin ate nu pale an chian te chu ram noya an riak chhuaka African namte Europe le America mi pui swal zia le nun ron zia te chuan sei hova atu ka chuan Diana chuan apasal Robin at chu nawa pai thuashila Robin atan chuan abe sei phak lo le thulom takani awangin chuni chu antan dihlim tak anita ani tlaya chuan Diana le Robin ate chu tlani tlatur thlir pa in an lam dona ahma ain an nun po chu ahlim zwal zel an be sei bokani kumsang khazakwa somnga pakwa khan British Embassy Nairobi ya Robin at chu achante honen tennis an khelain a chaw thut maya engma thlenglo anga omngial te chu tumbe boknga se adin mun chu a thalo hle Diana chuan omdan chu azota Robin at chuan a that thu shilma se zanlama chuan anat zwal deuh ta ka wangin a chian kolinat chu kai thovin ataksana vel te chu shila hun reilo te nuwa phei chuan ni khoshilovin omta a adin mun chu a thalo hle ani thok lama har satna anei baka ataksa chu ache thei talova doctor te chuan ti har tumin thei to pan chwa buk atu ka chuan Diana chumang ang takin damdo ina chuan avakala doctor chuan Robin bula alo shwaya Robin chuan ventilator lo mangin alo chong thei tolova mase Diana chuan a mui phuna tang chuan athu soi te chu she thei vek tho doctor soi manga chuan Robin chuan virus chikhat poliovirus aveya chu chuan a spinal cord ati chhia tawanga che theilo le ventilator manglo chuan tho thei to lo tur ani thua soi bokani doctor thu soi chuan Diana chu chhong na hle a doctor chuan anat na chu dam thei to lo ani thu soin ventilator khol chataka aman chawin anun na chu po sei thei ani thua soi bokani thlani chung chau Robin at chuan dam theina chance aneya Diana chuan nawa pai box si awangin ngai dan siam thiam har hle Diana chan nai tak te chuan pui angai na a pui turin anin huam hle bok Diana chuan naw te lo pian vele Robin at chu shwai ho atum ru hle a mase doctor chuan rem tilovin Robin nun na atan apoi thei don thuashil thungani hunteliam zelin Diana po chuan fapa anei veta Robin bula chuan shwain thildang zong ain pani hlim omzia asiatira an hlim dun hle kumsang khazakwa somruk ani a Diana chuan Robin at chu shwai ho turin ro manna asiam ta a
Robin at Swan Adam chungin engma ati theidon lo wangin mituinen hun mangve mek bokani damdo inat Swan dayenai Swan apasal chu mu avatum le a maseril rulama har satna depression na satak ane wangin atuwa chu a mu du lo thuan lo shila dayenai tenu pa Swan sum khol sa anne mu mal lo wangin dayenai din mun chu khir taka ading mek bokani Robin at Sue dayenai unaw pate pani Swan damdo ina anvatlo a Robin at Sue achong chuak theilawa mui phun chawin alo bethe Robin at Swan anun na chan mai po adu to hialani dayenai unaw pate Swan Robin din mun chatlo zia an mu Swan atel lawa nun chu chataka mangjok to mai turin antia mase dayenai Swan kalsana tum reng lo dayenai chu apasal tlo tur Swan avakal le ta a Dr. Swan Robin at chu chong thei to lo tura an ngai kha chong le the na rem chang anei thu lo shila hun ero adu re don deu thu ashil bukani dayenai Swan apasal chu ompui rengin an fapa minga Jonathan ti sakte chu cha ati le ti lo azota mase Robin at Swan engma shelaw ang mayin mel po mel lo chutia Robinan at chungte alo mel du lo chu dayenai po Swan ashathiam em vek thawa achan chu ani aya apasal chachiang tu hi tu man omvelawani mase Robin at Swan alabidu lo reng thung pastorin Robin at suat lo ve a pathian Swan afa amangai ti apiang chu har satna le torna na satak apek chin thua shila Robin at Swan chu pastor chu kun hiam turin ti a abula kun hiam lai Swan chil cha khumin pathian thua shil chu nuiza thak ati thua shila pastor po Swan rang takin achwa san ta ngalani akhum bula Swan ama anga natna neive petia chu oma petia Swan nuna hian duan thlan theilo zia ashila Robin at Swan akut le ke te chu lo che thein loading chuak le thei se ati chin hle ma se amumang mai an lo ni chin si ani dayenai Swan apasal chu damdo ina avatlo le ta Robin at Swan ama chu kalsan mai tur le chu atana chaber tur zok ani thualo shila mase dayenai Swan ahmangai thule akalsan ngai lo tur thu in achang ani Robin at Swan abeidon to thu shila dayenai ero Swan abeidon velo thu in achang maya dayenai Swan nuam zoka iom theinan enge kati sakang che tina zota Robin at Swan lung chetakin damdoi ina changa shwai chhuak turin angin ta ani dayenai po Swan Dr. chu mungalin apasal chu shwai chua ama a thei patopa enkol adu thoshila mase Dr. Swan oxygen khol tel lo Swan adam chua theilo tur thule ventilator aleitel ti ani lo Swan engtiklai po a boral theireng ani thoshil tamai dayenai Swan in leitumin aril ru chu asiam felta a in leitum chu hluito hle ma se azawin alian chahle maya in leitu pat Swan tlom takin aleitir buk ina lehnut Swan dayenai Swan apasal Robin abula hun tamzok manduin ama ngein enkol atumawang Swan nurse te enkol dan te chu ngun takin alo thlir ve china chutianga tang Swan in zira enkol thei ve chu atumani mase doktorin chu alo shatin aris asanziale thilti chi ani lo zia ashil thung Robin apo Swan ho chu lo du ve in ahun nu nung chu achung te bula man adu ve le a dayenai in le chu u naw patile an chung te chen khatte Swan anti fai pui boka an chian hlui ti ta Swan Robin at chu enkol pui bok don ani damdo ina Swan peti apo in Robin at chu damdo ina chwa san huna engchen nge adam don ti thuat Swan alo in choi pui ve boka Robin at Swan atan engma be se tur te chiam anei lo wangin in choi chu arem ti a atopa Swan Robin at chu damdo ina chang Swan achhuak ta nge a adam lo na sat em awang Swan man ho takle film khur taksi in anor chhuak dora damdo in kota Swan Dr. Ho Swan lo mu in until ti chu at hak anti in top turin anshila ma se dam lo ber Robin at Swan damdo ina Swan second khat po adu to miaw si lo wang Swan an chuak ta thawani
Dayanay unaw patile Robin at Sian tetsuan law huakin an law zona. Chuti lai taksuan Robin at Suan vandum po le thingsing moy tak tetsu mule theyin alim le. Robin at Su aruma tsuan an shwai luta ventilator tsuan wasak ngala. Ventilator hi power a omlaw po a kutapam the chi ani. Engkim mai chu akal tluan mawang tsuan an hlimtlang le a. Abik takin Robin a phei chu ahlim le zwalani. Tita tsuan an fapa Jonathan at Su aron pom luta. Robin at Suan afapa chu voi khatnan pangai takin alo lom ve thei to a. Ahma zong ayin anun chu ahlim to hli ani. Zana Dayanay chu Robin a kwa pa chuan amu a. Adam lovani ti shema se chu chuangai poimo shan lo. Achan chu Robin at Su mangai wangani. Atuka chuan Robin at Suan an fapalo changlian to chu hlim takin athira. Chuti lai tak chuan an ui chuan ventilator shui in vuana plak chu apal phoi pala. Chu Dayanay chuan ron muhalin rang takin ahun taka siam chavata. An nupa chuan an hlau thong dun man hle bokani. Robin at Su chian chatele at chung te chuan engtiklai po in an lo reng china. An fapa Jonathan apian cham te chu lomin hunlim tak an manga. Blokale David at chuan an unaw nu Dayanay chuan apasal Robina ahmangai zia an mu chuan Robin at Su an chung komi tak angin an enve thei tabukani. Nikhat chu Robin at Suan anupui nena tun ma thil tlom laya an thil lo le lok to te chu tun nuwa poisa siam nana an man thei thu shila. Robin at Suan afapa nena hun chatak man adu awangin wheelchair siam ko turin atibok. Engineer Teddy Hall at Suan wheelchair chu siam sakta a. Wheelchair ane nu chuan Robin at Su anupui le chian te chuan pona len chwa puin. Chu mini chu hlim takin an mangho ta ani. Dayanay chuan apasal chu damdo ina ashwaya. Damlo dangle damdo ina nathok ho chuan Robin at chalutuk chu makan lo ti hle. Achan chu anat na ang ve wheelchair nen po at chuak thei to lo chuan tam wangani. Robin at Su chian pa petia mutur chuan akala. Achan chu anin choi na achak zok wangani. Kumsang khazakwa somruk pa nga po Dr. Ten dam thei to lautura an ngai Robin at Su mi makti khopin Adam Chavezela hei hi anupui nena thei to pa an bezel wang ati lo thelo Dayanay chuan apasal chu ala enkol chhun zom zela mitam takin Robin at Su thla thamai tur anga an ngai chu du lo le chin bok an fapa Jonathan po chu alo changlian ve to hle a anu chuan an thalak hlui te chu en puin Robin anena an zin kwal na thalak te chu an enduna chuti lai tak chuan Robin at Chuan an hun kal to te chu lo ngai to chhuakin tuna adin mun nena ain an tak lo mawang chuan amit tuetlan na sa hle ma se anat na awang chuan atlom du haulawa tuna chuan Robin at Chuan anat na chu nung chonin atum lam kong chu zo zelin anun chu hlimle lom takahman adu to ani. Robin at Su chung te chuan adam lo nu a damdo in akal ti lo avoi khatnan motorin anjin kwal puya. Rual ban lo na nei chunga hun hlim tak amang chu mitam takin an oilova. Chu ama ngein an rindan chu adik lo zia lantir atum bokani. Kumsang khazakwa somsari alawni a an chungkwa chuan party an buat saya. Robin at Su rual pol thiam takani a chian po anga hle. At chian pakhat Rory at Chuan anupui nen anin chen thule an chungkwa an tlak chia thu shilin Robin at enu pa in mangay na ero ro puyati ziati ashilwama. Mitam tak Chuan Robina beidong le indom kun mai lova nun hlim omle nuam tak amang zok thei chu makti in an lompui hle bokani. An hlim na bel cha turin fapa an nei boka. An nu pa in mangay na po atizwal le ani. Anupui chu mel chat mawangin aruka ngai zong tu po tam takan oma. Ma se ani Chuan apasal chau chu mangay thungani. Zana an mutma in Robin at Chuan Spain rama zin achak thu Dayanay chu shila. Ma se athil du chu thil har chatak ani thung. Har sa hle ma se Spain a olen. Vacation mangtur Chuan an kal lui ta thawani.
kumsang kha zakwa somsari pakhat ani a motoran chuan lai chuan Robin a ventilator khol chu aron puak tamaya Robin at chuan thoklama har sat na to ngalin an omna tang chuan khopuya hlasi an din mun chu a thalo hle ani chuti lai tak chuan motor pakhat ron tlanin a khal tu chuan an ruala khopuya kal tor chuan a soma dai nai chuan a unaw pa te chu khwa a kala phone manga engineer tedi hola bepop vaturin ashila tedi hola chu alo thlen mai theilo wang chuan dai nai chuan Robin at chu ventilator a thok theinan kut mangin alo pamchar chara an fa ba po chuan anu chualo puive boka an chanchin mi in an lo shat chuan Robin a puitur chuan mitam tak local khomin pastor po kha local ve ani anat na arei tu ema wang chuan pathian meu po in fiam thu tho nan a manga Robin at chuan a in ngai tu ani dai nai unaw pale afapa te chuan thok na khol chu tedi hola nga chung chuan an lo la pam char chara Robin a po chuan a chian pa peti chu a she chuak ve wang mai atopa chuan tedi hola po chu lo thlengin Robin a ngai saktu mi pui tam takle na twar lu tuklova Robin a mu thei chu makati hlebok tedi chuan thok na khol chu an siam that nga zunga chu vele mi pui te chuan lom min kutan lo beng dur mai chu mini atang chuan Robin a po in ama anga nat na twar te chan pui chu a that zia azir chhuaka a chan chu tu po mai hian nun dom tak ne hi an phu ati em wangani tu po Robin a mu apiang chuan kumsom pakhat chung aladam thei chu makan ti chin hle Robin a chuan ama anga piang swal te chan pui theina tora malak na thar siama chuti lai chuan tedi hola chuan wheelchair torte alo siam ve thunga Robin a tenu pa chuan anthil tum ti hlotling tur chuan sarkara chanpui na ti andila thunei tu te chuan hau tak an ti awangin an lo nol sak thung ma sen nu pa chuan beidong mai lovin an ma ni tho pui thei tur mei thai ho satak mai an tong lova chu nu ne na chuan Robin anga har sat na nei ten nun du om tak an nei ve thei nan anthil tum te chuan shila chu nu chu khirmel hle in langma se anthil tuma chuan tho pui alorem ti hlava reilo te nuwa chuan a chian pa peti ale ama ang thowa natna nei chuan ata na siam bi wheelchair chu andunga an mani anga har satna nei tam tak te chuan nun nuam zok an lo nei pha a chu khovel puma alo thang chuak ta bukani kumsang kha zakwa somsari pathuma chuan Robin a tenu pali an mani tho pui tu te chu ram shang an zin kwala Germany rama chuan conference nei tura kalin an thlen tu ka chuan amanga natna nei chin ril ru le taksalama har satna na chatak nei an enkol na chin damdo in chuan tloa Doctorin Robina alo mu chuan chutianga har satna nei si khovel mun shanga akal thele pangai taka nun amang thei chu makalo ti hle ani conference an nei le chuan Robin at chuan thu soin ama anga natna tuar te chu andam chunga damdo ina da tur anilawa nun pangai takin midang te zinga an omve thei thu soya anatna tor chungchanga anupui chuan beidong mai lo tura afuina sat zia thu te soin anupui daiena ile achian ten an thlopla wanga alom thu te soibukani Robin at chuan damlo dang te chu beidong mai lova annun chu hlim taka an man thei thu soiboka athu soi chu mi puilam po in cha anti in kutan beng na sa hle a midang zong ai chuan anupui daiena I chu alo hlim zwal bik bokani kumsang kha zakwa somriat pakhat alo ni a jan khat chu Robin at chu a thalo hle a atu ka doctor an kau ngal ashisil na atlak niam zel chan chu respiratory tube rei tak an man to wang ani thu doctor chuan soin rei tak adam arin to lo thu soiboka daiena I chuaril ruana in alunga chle chu afapa in amu chuan ko in alo niam ve bok tu kha chu Robin chu afapa Jonathan le anupui daiena te chuan len chwa puin Robin din mun chu a thalo hle ani ti an sha ma se thi mai tur chuan an la phal bik lo Robin at chuan rei tak adam to a kalmai chu atan a tha to zok thu soin daiena po in zalen taka hun a man thei to don zok thu soya
chu thu chuan Diana chu ati thin rim ema a pasal chu adam chan ani thu soin ama bero omlo chuan atan dam rengin omzia ane big lo thu soibuk mase Robin at chuan na renga hun man ai chuan thi mai chu athlang to zo kani Robin at chuan achian doctor chu mu in achuap khol chu ti to pa kalmai adu to thu shila Diana ile Colin at chuan in lama chuan Robin at chu damhlut ziale be sena la nei tura shil le andua ma se anril ru chungril taka chuan an hmangai ni chuan atan po thi mai chu cha anti pui to zo kani an chung kwa chuan Robin Pualin farewell party an buat saya achian peti po chu local ve in an pahnia anin mu nun ber tur ani to awangin peti po anu ko ol na sa hle Robin at chuan anu pui chu enin ama awang chawa nunhlim omle hlutak nei thei ani zia chu ain che chiang hle chuti meklai chuan Diana unaw pate pahni po Robinan athi san mai don awang chuan an nukala ol na sa ve hle bok atuka chuan Robin at chuan chian Colin at chuan mimal taka mangcha turin atloa Colin at chuan hun har sale beidong taka aom huna po Robin tor chel ziale tumru zia chu asia chwa fo tor thu shilpa chuan achian chatak chu angai tor zia ashil bok hunakal zela Robin din mun chuan niam tial tiala Diana po chu beidong to hle in enkol dan tur po ashe to lo hle ani Robin at chuan Diana ne na chuan kumtam tak in mangai taka anlo om dun to awangin tuna chuan kaltir to zok mai turin ashil ve a Diana po chuan anuna thutluk na harsa ber chu asia mangai to ani ti in sha in harsa ati hle a chuti rual eroin Robin at chu thamuang takin kalse ati hle bok atuk zinga chuan Robin at chuan doctor chu phone bia in thi tura a in pe to thuashila chu mi hnu chuan Diana chu ruma ron lutin Robin at chuan an fapa chu kauturin ati a alo lu hnu chuan an pani a ina changa chuak tur chuan adu a achan chu analai chu mulo turin adu wangani Diana le Jonathan ate chu kota chuan ril ru ha takin an chuduna mase chu tiang thil rap thak chu ama chawa ma chon bik chu remtile lovin in chunga chuan an lut le ta Jonathan at chuan mi tui parol kwang chung chuan apa ahmangai zia chu shil molmola chu tiang taka afapa in ahmangai chu Robin Pualom le ani Diana tan po tuna chuan thildang zong aya ahmangai le adam chan apasal chu thla liam alo hunta Robin chuan Diana tana nun nuam tak le chung ko chatak pe in ahun toblama chuan Robin po in dam chazok tam takte nei lo adam laya hunlim om tak aman chin te chu ami thla a an lo lang rei reya Diana po atop thlengin apasal kianga chuan om ta ani he footage hi miro puidik tak achan chin kan soi chu ani a he thon thuro puile lung chhia thak tak kan mu hian mitam tak nun a thak dang lamani a pasal thi hnu thleng po hian Diana chuan pasal dang nei to lovin a fapa le atu te chu achul pui chaka Jonathan po film producer ni in he film hi anu le patitan a hlan bukani ole engpo ni se tunchumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga milo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ole